Ole, tun chum chu Sunday special tour story kan nei ya. Hemi big hi chu Sunday tin ti chwa kan tum ve thung don ya o. 18. Ziak tu hi unknown bell. Chang tu nu POV. He school ka lu changin chokar ni liam le to. Kan school hostel ka omwangin chian po ka nei har lawa. Kan class borak po azia viau chuan ka sia. Mel sha sa tu ma ka nei lawa. O pakhat chu ka nei le si. Ma se ani chua min she ve to lo nge. Mel shat en point min en ve lo. Min sha to lo mel em wangin ka be se masadu big lo boka. Ka roommate hi Naomi ni a. An unawa upabera ni wange. Apui tling ka ti em a. Engki ma a chefel tlap zel ti ila ka soy swa la wanga. Unaw pian pui dang ka nei lo wangin. Ko sa thei tak ni lo ma ila. An pak to ka min duat ve le a. Ma se chumia ni wangin ka chung te bula ka in la naw te ngai chuang lo. Kei ma ber ka om lo wangi ro chuan in chung chu a re ve ru yang chu. Kanu le pa te le pate a bak an om don si lawa. Phil, hoi son chuang lo la. Len pia bera kan zon chi a chupa son a mel char char chen ya. Klasa kan chut lai chuan Naomi chuan a ron ti sa sa a. Kei hi lenun feli ka ni a. Mi har wang ve tak ka ni in ka sia. Hoi son su min ti wang chuan ka om ngai reng chuan ka oma. Ma se hoi lo po ni ila. Tungia ni ka sia. Ama chau so sha sa ka nei miawa lom. Lerin zwala ni. Kan khoa class 10 kan ni kumin ron luta. Thingtlang khoa kan ni boka. Mi khwal chu ngai ven lo viau po ni ila. Sia tan har sa lo ve shim shim. Kum top exam zo ni kha ka mun nun bera ni a. A kum lia aron ka le to box si lawa. Kanin kom ngai chuang lo na chungin a mingin mel shot te kan ni ve a. Min mel shot lo en makero aruk tak chuan ka ngai ru viau thunga. Chun chola huna kanchin lama Naomi nen kanin zuya. Kanin roommate bok nen midang chan siam bel chu kan tum ri lawa. Bel ri ka hundo na chuan ka zun chuak wangin Naomi po ngak lo chuan mei cha toilet lam chu ka pan dor dora. Zun chuak hi ka ibrei thei lo reng reng. Akong khar phui bera chung lama changin unlock da ya. Engi an ti she lo ma ila. Ka zun chua to em wangin ka beng dat data. Minute chan ve vel ka nga nuwa po an la ron hon lo wangin. Ti ngai na she lovin building nung lama chuan ka tlan chuak ringota. Atam zo classroom a anom to wangin ka tho huai bok. Hoi kwal zak zakin mi min mu lo na tur bera chuan ka zung mia. Kakal lai min mu ani lo chuan ka zung lai po hi min mu kher la wang ti tur vel ani a. A mun hi abiru chare ule tuka. Thoveng huayin ka leta student dang mu tur po an om to lo. Karin ai rei Naomi na ti chuan building nunga ka kal thu chu ka shela. Baju man kal vel ka soi chuan senior mate se in ti thu deuh hawin chu tianga ti an chin thu chu a soi ve zat boka. Eng tak ti nan mangang mo. Class lak chung zongin uluk takin ka ngai thla a. Enga ma hian alang sar pol hi ka ni ngai lo. Alai hola ka in ba tang ve thei zel chu ania. Ma se ngaya ka neya. A ber ni tum na le ni chak na ka nei ngai lo. Ka din muna ka lung oi mai zel ti na ni chu. Ka lung oi na anyam po in ti mai theya. Ma se kan lung oi thiam na kha. Kan nun o om na ani ve thunga. Chumia ni wang chuan ka thei tokin ka beya. Ka ni na chu ka lung oi pui em to mai chien. Ho konga kan ti mal lai chuan kong sira kan school uniform ha. Mi pa pali lo om khom chua min kau dinga. Min mel no lo hlom em khop maya. Bro henu hi lom. Ama chia hi kal ka mua. Min mel kort chungin a chair ber chuan a ron ti a. Angay na siya lo zet chuan Naomi nen chuan kanin en ringot. Local nai te u. In ti thu melberry na ati chuan. Ti swal kan nei chuang lei nem ti in. Tim hau lovin kan kal nai ve maya. Kan zial stok zong izun hu vek ti siya em. Za lampo lang lau. Makati na le kan nui zat na chu a in za jengang. Khatyang pil ril de wakhan thil da chata omang ti rin ngay na po ka nei lawan ya. Baka chu tiang ngay tuat thleng man kha ka ni lau ve shim shim. Inui nga melo. In ti thu deuh pa khan aron ti le kha a. Ka in thiam lau ve thau. Kan skula hian in chek thut an war le a. Inglai po in rin ringa ngay ti thai tura ni a. Chumi laya kara zia rol ruk po a riski ti ring nen. Kalau zon hu sak vek chu anisia. Kati palutuk a om ti ka shelawa kati ve ngal vat.
poisa in kan choi tir mai don nge pakhatin ron ti vele a ken lu har sa zia ishalom in ti thuwa bok chuan atile nguta kalau thoveng ve manasin le tinge school compound na kher in zuka pon lama afri te reng nen anin langyeng ve hlom viau na in lo chan tur ka nei lo ba ka ka doi vak lo ve shim shim kan thu thu ala chong ve lo pa chuan alo ti hluka thin chia kalau ti ril ru rau rau nangman min ken lu sak angai don ti na ani mai in ti thuwa na ti chuan kameng phok ngal sha mai ka du teu lo mai a min lo man ta se ui ka zak don lutuk kangam reng reng lo midangin an cha na ma chuan kalau ti khala hetia nga kamak ti nyam thei zonga khosak hi ka du i kho lo mai izun hu sa phawrawa zule turin min be sei dewem ni min lo mutu panati chuan ka thin chu arim ru ang renga na omila chu ti thei nei si lovin kabula chuan ading ngoi kar ringota ka ti lui poni lo kha ti pal poni se a hing vek tho in ti thuwan ron ti le muk chuan na omi chu alo nui thuta kan en ngal tha wang chuan akun le dai ke po hian ka me sha sa te chu ni se ka nui nge kang chu che cheve chiang e mani du thlan tur pani kan pe yang che pakhat na chuan thakhat chung ni tin kan zia zuk tur school compound na min ken lo sakang pani na chu a pakhat na zom in ti thuwan ati chuan min lo mutu pa chuan cho min ti mel se chuan min nuya ka me chat pui chu ni se engti ni mo tak chuan ka ti le tanga ma se an ni chu tha a ka ne don lo lu lai e mai a chwa chi po ni lawa mi in ti thiam lo pui emo mi poi soi ka nei ngai om ka shelawa in swal ngai ta se engpo hwa min ka ma chon mai thei ka ring ka wa ngai twa thui man ta ke em atoke du thlan turi nei law nak tu ka tan chuan pek ni ron pa yang che ti in la chong ve lo pa chu amit mei zawa chu pa chuan a du zong chu arun soi ngal zat boka hetiang ve la bua hi ka pe lo sin le ngai dan dang ka nei thlo lo wang chuan an mei zel ka zun khum aya chuan ka rul na ani mai ti in ka bunga ta kan kal son to chu min auding le I ming in ti thuwa bok feli mingpum ka ngei ber pa bok kha lel nun feli thin rim ril ru deuh chuan ka changa he pa hi min bola tum ve deuh ni tein ka sia mai mai chuan in kal thei ati le phei chuan lung chara vom zot mai ka nap ka ril ruwa soi samol molin ka kal mok moka na omila chuan anzel da that khau kalo zun khum chu anui za em mai bok si ama kha chuan ka nui za a ma se tu na aza to lo tak ka ni anzel zuk tur chu ken sak lo taila engtin nge min ti ang an hlo om viaw ngem le nge karin ain lo fel phian zo kang a an fel chu ka ring cha si lo ken sak taila keima achangin zirtir tu ten man ta si se engtin nge ka insoi film ta kang ader po in kala zungai lo arim che thei si zinga chuan ma taka ka kala ka zia le hau chu anda chatna ni oma ka sha ta chuan ka thuk rungal vek aru ka ti wa nge muni min mutu anom ang mai hian ka hlau thonga classroom ma kom nuwa midang ron kalchana ka tho veng ru huai to class chan ma chuan kan class sa anun lut ta nge ya class kanin kalpo ngai lo wangin an lo endu hlom hle bok in ti thuwa chu kabula ron chu in midang pahni chu kan hnung le madoka na chuan an chu a anin ti lelve mel khop mai ka ngai ber pai ro chu alo kal ve lo thunga khongei da kanin chut nai angrenga ke ai alen zok zia ka hrichang zwal in da na a omlo ati chuan ka phuzok in ka sia a omlo mo an manami min lo muan amanya nga midangin an sha hlau bok si chuan ka hlau thong lu tuk chu kalung phu po chu arang nga zai zai khop mai midang pahni chuan an mel sha te bia in thom dang chu an lo siam hlawa na omi poin kan tu soi chu alo ngai thlave kar bok fela akala amulo ati le a ka ngei deuh pa kha ani ka ring fela te alo ni ve khang la nga ha kan ming loin an wang le ka ni chu ka ming pum te min zo an manan yang a ka ti sap ringota ka nwal roi roi mai ka ma bak chu za na ba ka ni lawa opi kham kong kabula changa felana ron ti chuan a chan ten an signal zawa khivur vurin abunga ta an chan zinga an che chol ve berani ka ring ringota amule si ni chu ti in opi ya ti pa chu ading nula
an chua fel nu chuan ka tho huai mai kha pa wanga ka hlo thon man zia kha ka van ngei ber mai tak anin lak ngin ve ang ain an fil mel hlom ka ti na omina ti chuan ka ner khum vak ringot an ma ni chaulo po kha thuk ruan omang i zun fu chat boxia anuela za thei reng zirtir tu te thoma wanga ka thu jempa chuan lerin zwala nen chuan kan mita in tong chat he pa hi mi she to lo tak tak ani te ka ringi a ka mela mak vak na po ka she si lawa so ti anga min lo en lai ka man fu le huna chuan ka zot pop to anga na omi nen bok chuan kan hole a hostelar dang ho nen in nel ve to thoma ila kombik dang kan nei lo boys hostelar ho nen po study period ta ba kanin mungai lo nimin ang bokin kakal ma le a kada na ngaya bok dala in classroom lam kapan le vat rugru ang maya ka khosa chu kaning nga hlwa hlo a voina chuan min chek to nge yanga ani lo zongin naktu ka tal chuan gate bula an duty ka ring kan school compound hi azau ema strict viau ma se ven sen lo chin chu an nei ve reng ti la chiang an munga la nyang chu kan class sa an mel mu tur om lawa ma se naktuk tal chu ol di la nga ya ni short break a chuan corridor re la ya kalin na omin min lo nga awangin kakal hlokloka kanchi na inline na ngai china wangin bathroom kalut po min lo ngak to lo kha ania zinga cho a tlem ka ti reng ani lenun fel a o changin lenun felani ti ka shata wangin ka hoi pe lo I indu ve khanglang ani mo ka hnunga ron kala ka chang pe chuang lo he pa hi chu mun hla dewa pai dai ka chak min ne so thei si anna ka khop ka sorik da tawang chuan ka rak chata lenun felan hnung lama changin ka ke lo phetani chu ka khop le kiuna ain ka thin remin min tom ne zok indu ve khanglanga alanui song zui ka thin rem lwata ka khur hial ka bula lung nilaw brick themani zok ma ang chu charlokin ka vom popa ani po che chot tuna tak hi chuan engpo ka huam meli le a ko ta thisen kai chu a enna a chala tak ka vom fu ka lom zia chu mi pa inia wang khan ka hlo chering su ka du ang point ka chong tha thei lo a mel zong zong nen khian ka ho fai vek min lo mu thot thot lo se pa ngai dewin ka om ve ni mai tur tholok lovin leya kala chunwai mi pa ngai ril ru a phazan lo ni in ka she hial chau taka ka beile chuan amma angin min zuam ka ring to ho lo a chan te wanga porngam ve chawani du mel ta riau midang aron lana wangin a in thiar fi hlem thwaya keipo ka tho ve wat min kal pel mai ma se mak chu an ti ru ve thawanga ka khop chu ke en le te te a alo du kul mai a pil ni ai bok a pan ni in ani bok nen kal chu a sak chal ka thin re ma zia om thei nan thok kala le ham ham phota muang changin kan class lama chuan ka let ta zoka ka kal muang bok nen ka to apyang te chuan min en shek shekin ka shia classroom ka thlen ma chuan lerin zwala le a chian pa ka to ka mel sha te ani ve wang chuan ka mel ve sia amma ang bokin min mel le run to mai kanin tok don tia chuan ka dinga min lo le en reng wang chuan enge ka ti hlwai ringota anwam vak lo ve bokani engma ti chawin min la chang zui khatiangin mi an en kur ngai lo zak du bik lo chuan ka ti ve le zai I ke ti na em ni a chan pa chuan ron ti hlawa ka tluk thu chu ka shil ve top a mingin class khata chu te kan ni ve a in shelo top po kan ni hleinem a ming ka hre chuang lo midang ron kalin an ron fin ta ka chuan ka kalpel ve wata na omi chu rei min lo tingu tanga bela rik rwal chuan alo lut ve nga la min lo nga reng thu a ron soi ngal ka in soi fia ve wata lenun fela chu min huat pui ve em bok chu chuan min hnem ve em mai bok ani lunch break a chuan until da chatna lama chuan ka kala school no pangdang an om nual ka kal chan take ro ka mulo midang ho chu in kom ho le tiffin ate an ni nuka ka thil da chatna lama ero tu ma an om lo hlo om po ni se an mu kher lawanga classroom lama an let sap sapa ka sana bun dar zat ke en chuan bel ri ka hun le chep to an ron lang ve sha me lenun fela po achala be nei ta bel wa mai nimina khan kan senior te an ni ti ka she ve chia kan classmate section dangami ni tura ka lo ngai ve ngot kha ania kha engei lo ti le tak o piana ti chuan ka chuna changin ka tho thara ka khup na zo ka wang chuan ka ang zok
I ke ti nai lo Henry an lo ti ve a an ming ka shevek to kan bul nai chu te ho khan an lo sheveka an chung chang po ka zo cheu apoi mo ber le nun fel hi chu hui phai ve lamani thu ka sia ka musiti na ni lovin ama ma chon dan tur tok chu ka sia thiam pha le nun fel khan min sir tlu lom ka ti ve nga ta a chan te om wa nge ni a moi chu a ti soi zau ringota a chali vom saka inin rul tok cha ni chu op ya chuan lo ti ve thunga ka om ve chu poise lo zet chuan an zia lan chana an rim thup nan engemaw an lo keng boka kanom na bul building hi a thlang bera omani a englai puwa veng tu anom reng ani lo chuan thil ti ruk nan chuan a rem khop mai kan school compound na hian thingkung atam em bok vo ina ka da tam thawa naktuk chu ka olanga kan ti ve thora lau me le zam mel ka mu du bik lau min zuam pha ve theya chu ai chuan pa ngai taka byak the kha ka ta na cha iken tlem em hi ti in ka ken hau zong zong chu anin sem vek swal ka ti em awang chuan ka ngoi maka naktu ka ken chu ka tum lo zwal sau lo zong thot lo la chu I boy lo ni mai tur lel ki man alo ti ve boka midang an lo nui hoka chan let shep du si soitur sha si lawin ka om le to ro be la ridon naktu ka chuan I da thau chu angai mel op ya ve thunga la zawri lo ve mai ula ka ti hluaya kalung oi lo wang chuan ka oki chu asang deuh bok kal mai te kol ro pui si le nun felan ti chuan I boss te kanin biak lain lawin ro su ka ti khum maka a chan te om lai hi chuan min ti thin rim bel lo sham te se ka thu soi wang chuan Henry chu alo chen chowa midang po an noi chu aza ve tho le nun fela ero atum moka min mel no lo khop mai naktu kai lo da lo chuan I beka kan da ang soi fu in ti zetin min mela naktu ka chuan ge ta min check to nge yang midang en kwalin ka min ngei theinan ka in ti khongai thlak dira kanin rem na a ni tin kan ti kha op na ti chuan ka du da na tel ve lo kha ka lo ti wat adik du dan soi thei din huna iding hleinem ti khan in zel zu kha ka report me yang che u ti khan kan zinga itel ve ti asha tho thla min lo lak sak ni ngei turani le nun fela chuan a phone a mit ngal nuap midang tenen kan din tlan reng lai chuan alam kan hoi chapa I phone kha an man ngal da yang ti nia thwak thol a changkai lo si alawin rol ve sek wang chuan chongkam ka du tui man law midang pathum la chu an nui hoka an chan pa chu amolan ti ve te pon yang I thla ka la tho alo la ti ve chal chel chul hian I mol tho tlom du bik lo chuan kala ti chala a chong thei e mai nak tu ka bonus pe yang u a chan te chan phut zet chuan a ti le a midang po en lo chuan ama chu ka mel kura I chong thei ve tho kanin rul tok chia I te nen tlan chho nal ro I chan te ai te ve tho ka tlan kher lawang kanau te hau ka soi sak tir pal hlau che ange ka in sum lai hian chhowat mai te nuam ka ti vak to lo mi pa ani big box si ma se a chan te anin ro lo wang shim po chuan chan le sham ka tum nau te ila nei ve le chhonge lo an ngai tom om mangi ama angin ka chong ring vak to lo min chan dan tur chu a she to lo nge ni engti ni mo tak ti yang u a chan te mel kwalin a ti le a ama thu chuan a chan te om lai min khoi ngam ka ring lo reng ani a chan te an ngoi veka wang chuan ka en ve a nu in sum zet cho min lo mel chap belari to chawro naktuk chui ol theyang lanui reng chungin lom ki man ati chuan ka tho hwai mai ila shevya wang kakal to chu le nun felan alola ti le chala ka hoilet le a min lo en chap lom katlom ni ro se katlom zia hi lo en ro kan kal nal na lange ma se ka ke ti na ta wangin ka kal chak thei lo o tlan phei chu ka tlan thei lo le zwal thin rim to chuang lo chuan ka chang le ta naktu ka ol do na wang chuan ka ril ru chu ahlim to em ani ka kal le nga la wang chuan an mel ka mu thei lo ma se an nui le ti ka sia ti thin rim ai chuan ka ma ka la thashim shim karin angein vo in chu gate bula an duty a school no pang man to kan om ve boka min check zo nuwa classroom lam panin ka kal nal nal wa nei cha ve min man te se ka chapani mai ma ba ki langa zia hi zung fu lo ber ti in anui le vaka tuna chuan ka nui pui ve thei to aza thlak ang che in anui za thlak tel box si
class test kan nei zeu zewa kan zir tharapiang thiam ngal zel tur ti na ani ber Naomi ati tha thei hle ani ai ka ti chezia ma se ani ai ka hlim zia thunga kanchi na chutna kan changhlawa order nga pa in lo lut tharapiang chu melin kan soi zui sep sepa kan rel po ni shan lo Naomi hian mi sha tanga wangin a sha tang ang min shil ve zel ani ber kan lo chu ve ti pa in min nek dora kan chutna ber kher chu ate bok nen ka thin chu arim ngal bur mai single chair ni hi ka thin rim ti len lo sham tum chuan ka ti ya Naomi bula po chuan Henry a chu ve tho ka bula lel om pu ya chu vo in kan ol tir man che ani mai o pian ti chuan ka tho haka vo in an mel mu ka in be sei lawa sin le ba ka nai tam vak lawa fu Naomi nen chuan kan ngoi kara senior jok ti taka mel shat an nei zul bok nen anin be bor bor hloma kan order kan lam nu chuan chutna a po let lovin classroom kan pan nal nal in ti thulu tuk mai kan chuma sareng sia ni chia kan senior dangte an fel ti ring nen Naomi nen chuan classroom thleng kan phun char char kanin ti thin rim du na ni ber kanin thural thei bok si atu ka chuan angai te bokin kada chale a ma se vo in su min en rutu anom tata shat na kanei ni danga po sha chin tho ma ila vo in su adana dang tlat classroom ka pan thleng po chuan engma tok lovin ka oma ka thoven hwai ralin min mutu om tak tak se ti in karil rukil khata ero chuan ka ngai to angut ngut Naomi ron thlen nu chuan ka zia ve deu chu nu ni thleng powa an mil ka mu tak lawa chuan ka tho hwai theya mi in min lo mu in an lo la dai lo ti ka she taphot classroom a hi chuan min check jing ang renga gate bula ero kar khata voi khat ngei ngei boina engma tok lovin ka da ve thei zela gate an duty nia ero ka shelok lawani po in ka bi thlama samai zela duty ka mu chuan mi dora ka thuk ro ve top zel ka ken lo ni chuan enginge mu chuan ram tur ka nei ve zela ka ken lo ni ya chuan engpo hwa min an da na ka lo ngak top zel lenun fela lo tel ve ero ka mang changkai zia ani bera thulak pen nan changkai takani a om lawang ti ka hlau le nu no tun karata na atop na ber to tura ni boka thoveng angreng tak chuan ka kala thil swal ti chang konfi to angmaya ka inchan kar le atwan chuan a le pek Monday le Tuesday ya bak ngai to don lawa min en reng tu nia ka sha chin te chu ka thil ti ru ka wanga ka hlo thon wang mai mai ni ka ring lunch break a chuan op ya aron lut le tatlata ka hlau thong ngal ringot ani chu aron lut tira chang chuan ka lo en char chara Naomi point engma soi lovin alo en ve char char kan tlar ron thlen ma chuan mi a bekoi le te te a aron lut tira kan lam ron hoi bak chu aron hoi lawa ama a chuan hnunglam hoi ron chu in kan do kan chu aron bo a kan hnunglam do kan chu ka ngeng vat enge kan ti ringota kan senior ani wanga aron lu ringot po an en shek shek la ya nai fashion na aron chuda wang chuan aron hoi chup ni ber hian ka sia a om lo kamita chang che chwa min mel kur ringa ka hlau chu ka tingam che lo ma se anuam lo ka da ring kha midangin an sha lo nan chuan ka chong zoi hle nia ada lom akal malutuk Naomi chuan lo ti ve vat a om si lo lom darsan ukin Naomi chu a en zoka min lo en le rwal chuan do ti soi lo mo ka ti sham an mu mai chu ka ring si lo do soi me la pu bok si lo ka da ngei bok sia ama po belem lo chuan ka ti sep I da nge yang ati chuan an mu lo ti chu ati derani ringin be sei nei zet chuan ke en let kar midangin an lo la ti na ani mai ati ta ka chuan kameng phok min tingotanga lo thon na hlirin ka khata ka da lai mutu an noman yang ti ringot chu ka ril ruwa om an lo chekan yang ati po chuan min mu thau karina wangin ril ru boy zet chuan ka ngoi kara bana min lo nga kang che ti ina thawa akal ngala do ta soi ringem Naomi po chuan makati ve thau ai do ta soi lawang ka da lai muan oman yang ka mel ngai mel vung vungin ka changa min nem tum ve ma se ka ril ru ha chu a chok theilo thil thleng thei zong zong chu ka ril ru chuan a dap kwala zak takin min siam ngem ti te thlengin mi en big ni ka du ngai lo a chala me mo a chelam po ni se mi ai chung nunga mi shat ni ka du ngai lo chunu pum chuan engemo a thlen in ring ranin ka oma ka ha ro na ni bere last period top na bela rik chuan eng tiang che in nge min ti hadam ka soi thiam lo
rang zatin ka in pek sok soka Naomi po chuan min hre thiam takin min hman mo pui get pia dewa chuan kan dinga karin aya an reita ka chuan Naomi min hosan mai turin ka shila kan school atangin hostel hi minute som panga borvel kalani a kong phei vek ani wangin a ha thlak man law minom pui du vyang ma se kanor lui tlat awang chuan min hosana ka ti swalani bik lawa wangin hlau chan tur ka nei law ma ni po in ka ma chon ngam school no pangtam zo kan chuak to a senior an ni awangin an labang ve lawa ka ngai ngota are ka ti to hle bok engtin nge bo thei ti ngai to chuan le ka chhir neu newa voina tan chuan engma thleng lo chu ani phota kalang tiria chuan ka hoi chhuaka gate bula lo ding ring to phur lo zet chuan ka kal pheya khongai chante ama chau kalpui chu ka pe lo sin le an ho to ti zongin min chang ngoi rengin kan kal duna ngak tura min ti chana soi hun ka ngak top min ti der thu ka she chak ber bok athurun soite daya wang chuan ka mel howa ka rin lo lutuk lam ani wangin chan po ka tum lawa ka lian lo ti chu ka she thau na chungin kanin len hlei bik lutuk hi chu affair lo ve ngot mai inei nge nei law ding mewin min zot chan dan tur ka ngai to rau rau hetiang zona min zo ka be sei lo chu thu shan a bo rak shim shim hi ka du law ngai zong kala nei ngai lawa nei tum na po kala nei hek law te da ya che kanui ringota omdan ka thiam lo le pek min chan lo chuan inei lawa ka nga yang ka nei alom ve ringota ma se be se na om je nei lo siam sak ai chuan do soi ka thlang ba ka heti ve mai hi ka ni sia ka ngai zong nei le nei lo shat a chul na ka she ve lo reng reng ka oi law I du le oi lo la ka nei alom ka ti zot zot ka dang chu nal viak boka a oi lo ka hlau lu tuk chu ka mel zong zong nen chuan ka ti tak tak ti a sha thei nan chuan ka thei top tak mek mek chu ka chwa ka bel nu ni ro ringota ai ka chan dan wang chung e ni anui suka ka chang rang viau bok ila ni thawang akal le nga la kan hostel lama akal ve ze la wang chuan ka zui ve le nge nge a ka du lo ka ti tak tak ka wang lo ba ka swal tuk ka chong thei bok si lenun fela point min hwat em khamo kalan angot hi ka ni lawanya ka soilai chuan alo nui vel mai maya ke ro min du lo thei nan ka thei ang angin ka in soi che thung hetiang hian mi nan ti ve nga em ka shelo ma se min ngai zong lo turin ka du em ani midang kal tlang emo le khatho nang zong ta chuan mi ka lo nar ve to mai chana hetiang kala tong ngai si lawa ka boy ngal noi mai ala ka changin hetiang thudon ka be sei law adu po ka du lo reng reng ka ngai zong ni turin ader po in ka ngai to du lawa me chetam tak du zong ani nge yanga aswal ka ti shan law a mil chia po ka ti chuang law a pian la atlon chawiawa ma se ka du chuang law ithu soi ho wang khan ka ril ru ka thak ringem hostel alan thei to wang chuan ading le a ke kor ip te zenin nui za in sum za chuan min ena min nor luyang ti hlau reng rengin ka om thung ka ring che lo na in thlak la chu ka du khop mai thutak ang reng tak chuan ka ti a anui chuak huk a englai khan nge mo anui ti zani ka thutak te lul nen ilom om re umange ati chuan ala nui ringa ka nui chu aza ve law lom om ral po ka ni to law ka upato ka ti mak ani chuan ka bel nu ni ro a thutak ve le deu to thutak dewa om chuan nuam ka ti le si law ka du law ka ti kha tuna min chan kher ngai hleinem min la du ve do na lom a kon fi viawa ama du ka du law shim shim ti hi soitlang pop chi ni ngem le ngai zongi nei tak tak lo ti ka shephot engtin I soi kha min chim budoi tu mani kha min bum tum lo mai te ka bel nui nei du lo chan kha bel pai nei wang po ni lo vin I du lo ve shim shim ati ta ka chuan ka pha boi ta lo tu nei zia anga khan ngai zongi nei karin tak tak ring reng reng emoni min bia po ni lem lo chuan a phun su pa ani chuan min sha thiam ti na nop na ka ti vak ringota he pa hi ka benel ve don chawa hetiang ril ru put le tak sia chuan hel sham sham ka ngai to ti na zeb mia lo chuan hetiang ril ru an pu china wang hian alom mi pa ka kom nel du to lo ka in soi the na lam ni lovin ka mi pa kom nai ve deu te hian hetiang ril ru hi kala ka an pu china mi pa chan nei ka du to ngai lo mela ni se chha ti tur ka ni lawa
ka pian la ni se chuan tur pakhat ma ka nei lo mel tha min ti tu po kum khata voi ni vel ka tong ve chok ti vel chawania ti chung chuan ka mi pakom nai ve deu ten het yang ril ru an pu hi ka sha thiam chin lo mi du lo chung an ngai zong lui ngai lo ka ti khum maka alo nu yawang chuan ka chong swal ti sha in ka soi chale wat ani ngai zon lui tir ngai lo ka ti chale a hau zo vek het yang bo rak kala tong ngai lo ka ti to kha ala nui char char awang chuan tum pa in ka mel kura le reu lutuk mai ho to ro ti pa in hostel lampanin ka kal lok ka bial nu tur ini thau miron zui wat ka speed ngai rengin ka kala ka ni du lo ka ti vek to engwangin ilera lom enge kalerna mi ngai zoni ching ka ti chuan a in sum thei to lo nge ni ding mewin a moi hupin anui le char chara a omda na wang chuan ka ding ve le ka thling chep to tho iti lui chu ani si lo ala noi reng eng chu ngai zong nei te chu athiang alom ka ngai zon che awang chuan ka le ramo ala khi cho mai ni china khan ngai to chiang mang hlei lovin ka chang ve zo a alo noi chan kha hei wang alo ni chia hi o kha chu ka soi tur ka ngai to chop le phot engpo ni se ka ngai zong char thawang che ka chong dan la zet chuan a ron ti a ka du lo ve char mayang che ka lo ti wat mi padang nei lo la ani mai ka kal phot ange ti in a let le nal ha thlak ti zetin ka thlir ringota kan ru ma zoi zet chuan ka luta na omi chuan rei min ti awang chuan kanin biak na ho min zota ka shil vek ka chan dan ka soi chuan ani po nui za ke chu ka nui za ve lo min du lo se ka du ani ve maya mei chedang na le mel chatak tak an tam nen ti in thlak pa chuan ka phun hlak kan senior te ani ve boxia du ve mai la a big fat no ka lo ti hlak ani po hian bial pa nei ma se kan school mi ni lo khamini chang khan kan classroom aron kala chinga ma se wa nei thlak deuin a chan te alo shwai hlau zel an zial bo kha alo bo tak boka engma a thlen zui tak lo wangin midangin lo mu fu in an la dai ni ka ring a chan po nidanga ka da in abo le chuang si lo kan classroom ma an local zia te po ka haungam to a du ve lo ma ila thinri ma in chwa ka du big lo chatta ka min thei ka ring tlat bok an swa shan lova ma se kan bula kher an lo thu thin bok nen midangin zona an nga pha a chumi ni wang chuan break a oma piangin class po na kan chwa pha ta zia keini a yan ho ma in min lo nga ka ni lo chuan kanin mu khat pha a zia phian bana min lo ngak po ni se na omi om ve tala in ngai zon na lam a soi ngai lo pha a kan pahni chaw kan nom dun lo phot chuan a thani mai kan om ho vek lai po ka chong ve hlekin min en uluk thei si ngoi renga in en reng te hi ka thil du lo zong takani zir to pani a vo in ka dale chuan ni ni chia da ngai to an mani wangin ka chung te hne na ka budget soi tama ngai pha le ngal ka da fel zawa ka in her chia chu ka mi mo wang chuan ka che chot ka thlara wa thlok chuak lo chau tu nanga a mel chu soi lo midang shim po mu ka in be sei lo ka kalma chin ka ti kha ingei lo ti ve ka ti ngal tol nidanga kalma ngai top si lo min lo zui ru khang lang mai ka en thla che enga tan school dani na phal lo anga iche china wangin khang lang chuan min mu zia angshima engma ka keng lut lo amita po en lem lo chuan ka ti por ve wak ril ru fim po ka pu man hlei nem le pha boy du su nidanga po ka mu to che min hayan yang kalati ve chal a shima ka classmate hlui sha chun te ini ve a nidanga min bengai top si lo riru nei ranin kan thu soi po pen chu katuma ka hai che anyang voina teacher te kan shil to ange ti in alet tamaya ati tak tak ka rin le rin lo na a in zat min mutu anom chin khan ka she reng ani hey ka ta tur po ni hleinem le min report ringo theilo abula vakal ve pa chuan ka ti a ka in soi fia chuan min sha thiam ve mai ka ring engwangin mo ka theilawang kan dora i leizia ala ti zui ke ya po hi school uniform nen ka leizia sia dor shan shana te leikwal ve omania kha indore lo avan nom mel a hau chu tiang iwa he reng ve ati ta ka chuan tlemin ka thowenga a chan po ka ti pui thei tala ka ta turani lo ka ti chu
Tingai lei zia si angai lom engwang chuan soi chi lo ita turani coloring tho mai me cheti atan chuan amoi lo khop mai ani lo ka ti chu ka duai ka chong por chan in bereng chungin classroom lam kan pana engtin nge karin theyang che kan dor ngak tu in kan zir tir tu te ashil chuan an man chuak rang khopang che engwangin kalau ti vat I leizing emalom tun thla tan ni ni chiangai to thowa kalau tiril ruwa ka ta tur po ni chuang hlei nem school compound na keng lut tu ini thawalom ti pa chuan classroom a honga ka lu theina min kyan ma sapota ni dang ang bokin alo la re chap ithil mu te kha tu ma shi reng reng su inga ma ngai lo ang ber om tum chuan ka chutna ka bek ka da a engwangin ka soiwangin opi a kha ingai zon wanga ni mo arun ti ta dai he pa hi ka le saka shereng sia ishe lo der khang langa kha in pang mai lom min report ngam lo ti ka she mai in ti thei ru zet chuan ka ti zat zat ka da chin ti a shat ve le min report nga lo ti la sha reng reng he pa hi chuan min report ka ring lo ve shim shim to ka report kher ngai lovin an man chuak thei reng chati sha lom min man chuak ani vai chuan nangma bak ini chuang lawang an ni chan ho kha I boss te an ni ti an sha chuak vat don ani chu min ti hel zeta aron ti chuan ka ngei lu tuk du le sha chuak ang miang ka ti le mia tlom zo ka chang om lawa an vai khan I kop vek ti na zok nge a ti le phei chuan sa to tak ka ni ma se ka in thunun sham sham he pa hian min chai thin ri matum ni in ka sia nima yang chu tlana fal hi chu an om lo thei lova I sha thiam ve thawem ka ler mel ta kher mai ka sha thiam phak ba ka nitlat pakhatalung oi zo lo te hi ka hwa zong tak a chong dan chu ala ngai reng thinri ma chunga ni lo ma se min en reng zela wang chuan amita po ka en chave ngai lo so ti te fashion in en te chu tu man nom po antinang alo ni tak chu kalati sham chong thei chu min ti ve te ang chu o poi ka ti lo e mai midang anon lu awang chuan min chang ta lo ani poin opi atenen min ring helani chuan midang poin kanin kopan ring ve vek don ani hi midang shil fia seng lo ma ila zona ka don to lo nan engi motal chu ka ti angai ani